mi pakhat hliam tur hi ngopik tak kara alo tlan chia toimo hian tha ngei tumin aum zui zela min tran pui ro tia aulom lomin thisen a hlo na sabok nen a chaw to hle atlan hlei thei to lova ram hnuaya chuan rong takin aum tu chuan aron that ta ni Amy te CHUNGKAW chu family picnic nei turin apa kit le aunau pa Jeffrey le anu Kathleen tenen an RV trailer busin thingtlang kholam han lo pan me ka konglaka chol khomuangin kitan afapa bula sahem min that dan an soivela sa chu Jeffrey an phur takala in Amy ero hi chuan ai ve du thak lo ka hoi thoveng don tin midang chu akal sana anu in kalhla lo turin halo chawe bok an CHUNGKAW chuan an ti nak naka Jeffrey an a chocolate bar pai an chiar vela CHUNGKAW in kom ngai tak an ni nge yang Amy khar ram hnuai lampani nakal zela a chung te hmu phak lava aom hnu chuan a trip thu ruk an ran te a a chung te nen zin ho vel hi a phur ve te chiam lo heti lai hian an chol na hmuna khan motorin mi pahnih varn le Billy te an ron lang hlola an ka zen melior zan masa bota nia an soi chu an ron zong ani ki tan okidam takin kan va sengai lo ve halo tia varn chuan ring hlel ni om takin an hmu le hmu lo azot deuh chena ki tan Los Angeles atangin heta hian kan ron thleng ve chia engma kan shelo in rila tram chuan kan thil siam te hi lo ei ve zok ta cheu tin a hril Jeffrey an a chocolate kha lo pe in varnan a tripa pek an lo tum vela tuiti taka ai tuam lai chuan Amy haron lang hlol varn te thian dun chuan han lo endu ema ki tan a fanu chu RV a lu tir vatin kalle mai an tum thu varn te chu a hrila silayan keng bok nen an omanuam to za lovatin ni it mu chuan min hril don nia an tile shama an kalsan tange nge plailama Amy te CHUNGKAW chu kholam panin anin khal hoa ma se konga varn te kha an tok le ta konglaya loadingin bilian halo siam mola an motora chiani om takani Kathleen ni hlau thong chuan hel turin atia kitana basani hi kahir kwal man lo tin ading taringot mai varnan an motora chiat thu soin khua motor nuk thin te anin khar vekto kan khua in tlan pel don thowa kan ron chuang ve theyangem atia ki thian han hial deuh ma se Billy tal hi phur ve teu khua in lu huna a motorin min ron lam le mai dona lom alati sha ma kid le an nu chu anin hial deuh rap Kathleen ni phallo chung chu Billy chuan arem titani an kal le nu chuan Billy chu Jeffrey nen anin kom ngai phiana Kathleen ero angai ala tha thei zan lo Billy chuan a chan chin te soivei luamin kapatia le kakazen tenen kan cheng hova mifel takan ni no pangte an ni atangin an ramso kakazen ten kol ani tosin inva in du chuan in ron riak thayang tin ati ti tui phiana Jeffrey notebooken chu alak sak deuh thut uluk taka enin akazen bota an zon mek melior rata ani ti a hrechiang ema chuta le Jeffrey an Billy chu aron vit thuta kitana kan ron signal hun che ngak ta che tin Kathleen in chemte kha phoi reng su thisen abonwai mayang Amy unau pa kha puita che halo ti chula anni ho hi tual tha mang CHUNGKAW ni in melior po zan masa thatu te kha an ni nge heti lai hian an tha zo chia Billy ka zen pakhat jok ron langin thalka a practice zo chuan in lama pana ram hnuai lama thom hria in a hoi deuh vung heti la hian Amy ten Billy ruang chu zaisomin freezera an khung thazela Jeffrey an asa alo ke ngal mial
Kathleen asadu lai ber ani ti hria in amit mu Amy apea chhungkaw pa ngai tak anga lang te hi an lo rap thlak kher mai Billy phone aron in ringa ki tan ati chengal mia man hmoang u kan mi khwal ten mi lo ngak reng to ni atia anin khal chuak le ta ni Billy patea Neville pa tia an kau mai chu ron langin Savannah le Julie tenen Zandria an lo kil don me ka reilo te a kongkhar kik thom hria in an va hon nak chuan Amy te chhungkwa kha an lo nia ki tana kan trailer bus konglaka achia ke in thui tak kan ron kalani in now Billy nen kanin hmua tin varnen melior anzon thu kha ashila Julien in chunga lu tir an trong kam le an landa na tang chuan ki te chhungkwa hi an fel mel ema Nevilan thataka lo dong songin in mel thiat na te an han neya cholo eve ngal ta cheu an ti chuan ki tan kan ti boi lutuk palang cheu phone man lok kan duani mai tina changa Nevilan helai ram hnoya hian phone connection kan po in ring em ni tin bilia cell phone anin trom vek ti alo shila Zandria an kil tlang ta ni choilai chuan Savannah in Billy chuan tinge aron thla lo cheu tina zot deuh thuta Kathleen in kea kal an hmu thua shila varnen anin than hnuwa tok an ni ti soin ki tan inin hi kan hlatwak to lo wangin kan phu thlai nem alo ti wat Amy te chuan Neville te chhungkwa chu thain ring rengin an man ruwa an dap ngal thema an che chuak man trep tin pen ri deuh dup ri an hria Kathleen in chu engthil nge nia an ti chuan Julien mek choi turin aron hove chiani chu tin palian tak mai Big Mac tu bau shol set keng hian aron luta kit te chhungkwa chuan an ral thuam an thukru le zal Big Mac hi Julie bial pa ni heti lai hian Van Khan Billy khol alo tum ngata ain switch off tlat box si motor pakhat aron lang hlola Billy emoti in athodeu huai ma se an kho serif alo nia Van hi kar khat liam ta khan ani lo na puya puin alo man toa chu wang chuan serif hian ngai dam dilin a motora chuang ve turin asom nge ma se Van hian alo du bik lova chhungkaw fel tak Los Angeles ami ten Billy an phur ho to thu soin minron lam le emang atia serif chuan a that chu tina kalsan atlan liam nu chuan Jeffrey chocolate a yawang khan aluak ngal tuara apum na in mishing ta na thalo damdoi engemotak alo pol niom takani hina khan Jeffrey an midang te hena a chocolate chu pek ve alo tum meka Nevilan kan ha in angei lo lutuk thil thum kan ei theilo tin lo nial ma se Julien alo lavata Big Mac up ve nge Amin bedroom man kangai ti le tho arwala Savannah in lo ko muin hazui vata Amy chuan bedroom a na ro azial ngal mial Savannah in I traim aron ti chen awangin Amy man mo lutuk chuan Billy mitmu anui na pek kha a chua donin a thlau ti reng a shelo Savannah in ikut chu avano ve tia lo khoi sak velin khopui mi te hi in vun tiang vek khan em ni om ati lai chuan Julie haron kal thuta living room a ha ko phei dun zui Nevilan zan bo ruak nuam lim le nuam taka kan man theinan tin Savannah piano atum tira Amy te chhungkwa chuan ngoi rengin music nal em chu an lo ngai thla thapa a play zo chuan kutan beng war hle hemi nu hian Nevilan kit tenu pa an riana tura hruaya Julien Jeffrey amut na tur alo ko mu ve bok pindan ruak om to lo wangin Julien au nau nu hnena Big Mac nen kan mudon boxia Savannah Amy hi ria pui mayanga yang atia akal san main Savannah hian bialpa angai sak reng lo ati zawa Amin keipon mi pa te hi kangai na vak feinem alo ti ve bok Savannah chu Neville bula kalin
an mi khwalte fel lutuk chu a ring hlelet ling zok tia soya pa chuan kan vai hian amal malin min thatanga kan in hi an hal ring em ni halo ti fiama anui deuh hok hok heti lai hian pindana ki tenu pa an lo in hniala Kathleen hian nevil te chhungkwa hi an tan an that em awangin tha adu lawa in chung khur le khotlang tana mi hnok sak chia ti hlum du mi ani ve tlat ma se ki tan an ni tluk hi anom lo khodaya midang thlo polovin an khosa thi ma se tu man an ngai sak tak tak lawang an in te hi ente mi hnuai hnung lutuk an ni hi dam chan an nei reng lo an ti vela Kathleen in savana pon kolei sa zom don ti an soi kha ti na la hnial fana an chhungkwa hian thingtlang khuwa mi re theile ramtana mi tangkai lo mi mol thiamna nei lo te an that thina chu an chung ko thil tum berani hemi hnu hian afa pariana kit avakala arwa manna te soin mipa kan nia kan thil ti tum chu kan ti tlang turani Big Mac kha kakuta dang che tin uluk fashanin Jeffrey chu thil heti lai hian van kha pon khowot tak nuaya bili lo langa renga arei e mawangin angaya thato lo hle phone message nu chein ithi nge idam ti po ka sheto lo kein karon hodonia tina shil Emin abialpa Blair phone abiain Savannah aron lut thuta phone man tur in nei lo emokatia han ti chuan Emin abatri alo lutuka pakhe kalom tina changa Savannah in thalka in ti siakna a trophy don te chu enin muturin anin buat sei ngal heti lai hian a chocolate ei wang khan Julie alo luak tia toa Big Mac po pona chuakin abun ve tuar Emin Savannah nena abialpa Blair chungchang shrilin nangmang hian felfai taka nun man ve ka chak thin lutuk ma se mipa ain meichia hi kangai na jok hlatani kapa hi mikhir lutukani wangin engma ka shilngam lawa ka du dan pon kanung theilo tin Savannah chu an chul vela hlim taka anom dun lai chuan ki tan hrei te lain nevil omna pindana pan thema Jeffreyan Big Mac tha lo tum ve mek bok Big Mac chu chemte in a beizuya a chaw bok nen palian le chak tak ni ma se a chelei thei thak lo an thoma hriat lo nan Emin Savannah alo chhei boi chara trip zuk lui ti ran tum chuan lo hnial ma se thiam takina thlem zel pona khan Big Mac chu Jeffreyan a that tange a ki tan pu ber room atanga lo murengin alung oi lo hle athoma nevil aron hara engsoi set lovin a chek hlum ngal mia afa pa chu kolutin Kathleen in alo hau shepa ki tan ka thu ioi lo wangin ho huna ka shem nge yang che alo ti ve bok ma se an nu hriat lovin afa pa hnena chuan a chuan zia a hrila lo mana nevila kutzung pui ape nge Savannah kha halo kai deuh toa Emin fovel pa chuan a chemte ala chuak zal chuta Savannah ron tho chuak thutin ka ti theilo hetianga om hi ka du lo ha ron ti chuaka Amy khumatanga tla chu a chemte pain alain at zui chemte an mu chuan Emin inven nana apayani ti alo soivata Savannah chuan a hliam chu atuam sakngal kumkhat chuang doctor azui to ti a soimol mola Emin vi antum le chuan a theingang lova thiamna anga zia hriain tha thiang lova angai wangani Amy chuan makti mel taka en rengin Savannah in i thamo atia Emin engkim hi i thiam vekem ni ati chuak hial check ina dam doila turin a chuasana anin bulloka trailer bus an mu chuan Savannah ngai a thazan lova chuta kit le Kathleen te ron chuakin alo bi ruhmana Kathleen in an pa bula ikora hi thisena kai ti pa a fo fai saklai chu halo en renga an kal hnu chuan Savannah chu RV a lutin Big Mac atak sabung room awa muni
heti lai hian Julie kha halloween luak har deuh towa Amy thlau bilia mitmu kha muin ara ple chau takin nevila ruma alut lea achaldara tak shrei loin chek burwa chu hawa mule zui ring takin atre chuaka ki tan aka haron hupsak thut Kathleen bula shruain hei ente nui I chan pualani hi atia mi voi khat atha ve na turnin afapa haum ve bok nen Kathleen hi nervous dewa ole kain ring to e tia chemtea atin lai chuan angonga tak thalin savana khan aron kap tlang po ka chhungkaw thlak takte hi amal mala tha vekatumani kit te chu tuk verbul naya anom ngam to lawa Aimin anu ruang aron mu chuan apa chunga athin rim ema hemi te chhungkwa hi mitnok sak an ni lo thilishiat sual wangin kanu kan chan pha ni tin an khum shepa ki tan eng ma an ni lo halati fan Julie kha chera aphor beta au nau nu in ron chana tum don ti hria in ala that du lovani arin ange in savana chu tuk vera tangin aron lu dan dana Amy phone kha halo laum hlau tran pui tu a khol ngal wata atong ring ngam box si lo lai nain kat zuya athom Jeffrian lo shia in pindan chu apan ngal them savana biakha an khoseri falonia a number a chui tir nuin Los Angeles register ani ti a hriat nu chuan bilia phur ho tu te chhungkwa warna soi kha a hre chuak zok Jeffrey lu tur chu savana in athal ngulin alo hlap chora a shoka chemte chuk toin ki teomna chuan a hroi chuaka kanau kha in chualo chuan ka that nga lang ati chara ma se ki tan henga ma alo ngai reng lo Julie honga chuan chemte a tin ve in Aimin Jeffrey kha kaltir ro ani lo chuan kapa hian athat tu tak takang alo tia Julin trapur chungin savana min kalsan mai ro halo ti ve bok savana chuan au nau nu nun na channan Jeffrey chu a thla tange nge a Aimin a chemte ken halo lak sak wat ki tan big meka lei chu akang sara Julie ne na arim chu ishiat nu ti ro anti vela big meka kut bung ron lek chuakin Julie chuan ara ple chuta asakan min chu aiti ratum lea alo trap zoi savana in inupui kha keima thani kalsan ro alo tia big meka sa chu aiti ro vele tum aka lo chip maka Aimin an ei du don chuang lo that watila in hi hal toang alo tia ki tan lo ngoi ro inu ang chei ni ti na ang ton tona athin rim chuan Julie kut zung tang lep thlain apmom deuh mak savana kut an khoi sak vela piano tum thiam tak ini ti ka hria khoi hinge tangkai ber an ti chuan savana in halo be buaya Amy nen khuma anom dan kha soi chuakin ifanu hi patilani ti ishiaem atia ki tan ka oilo lutuk tina lo chang savana in ani le abialpa blerani ti engtin nge ka hria tang kanom dun lain a soi vekani trip kan zudun bok anti chuan ki ta sadeu phata afanu nen anin nial boi ngal chuti lai chuan savana in an phorna chu talpi talo tum chara an ron hu main ain phelman sham aum na bula fok chu ala ruwa chu ta le ki tamita tak avit bur ta sia mai chu vele Aimin savana chu aron bo thluwa thin rim takin chuata arek nok ki tan fok chu amit mu chopin alo phoi chuaka varn aron lut hlol kit akap ngal sia Jeffrey ron lut vein an vai chuan hanin sual ta nuai mai savana le Jeffrey te chu chauka a lut phei dunin Jeffrey kut ati kan saknu chuan a maya tui sawin a the thota a tranoi na in banga anor be nu chuan a that thei sham
heti lai hian in puya varnan ki talo thut beta ki chuan chuata chemte tla chu banin varna luwa avit sia athi chiang hle Julie kha lo tal chuak ve mana ki chau taka chuata mu reng chu hreipuin alua tak alo chek ve sia anu nau chuan an thodeu huaya Julin atop to tiro ati chuai reya savana in kina kan lo lu tir kher kherani alo ti ve bok chuti lai chuan Amy aron har chuaka nung lama tangin Julie haron vit thoi savana le Amy te chu hanin sual le ngal riapa na thok thang thingtlang nu nge chu Amy hian atne lo deu Savannah in piano a Amy lu chu tau tir chorin Big Mac atu bo shol z kha bana athat du ngal mai lo lau thong takin Amy chu atlan chuaka chutlum atum lai takin Savannah chu Sheriff Khan aron ka phluma in chunga thil thleng engma asiat ve lo wangani Amy chu duat taka kai thawin police station akhol ngala Neville te CHUNGKAW mikhwal te laka rong taka an chet dan ava report Sheriff chuan thom hria in ava pan hnaya Amy te trailer bus kha a hmuhlol chuta le an le hoinak chuan atopa Savannah te in chu halin Amy chu ain khal hoa thisen chhuwa chakna hlir rin ala khat rengani